Welcome to PC Shah's channel. Ton chiat lor khom som paruk na bai Joanna tluang pui mar zo te RSC Street tun tuma kan ngai thlak ho tur te hi WhatsApp lama private ka don ten ni a ton chiat minon share tu te zong zong chunga lom thu ga soya in ton chiat te minon thon le zel turin ka ngen ngal boka cheu pakhat na kamangram nge taknita ang shuaya pachuaw 7 no pangte ma ni ila mi oilo tur khopian ton ka nei ve nual to a mi then khati chuan dot soya te po min nga en oma ma se ke ma na tak nge ka ton ni angin in hriat lewatan ka ui ve si a ka lo shil ve don che u ni a kumza takhi ka chiang fak to big lo ma se kumsang ni som pasari borvel khan ni mai thei khang hun lai vel khan tleirol wai to mai la kanu te bula kalamu a ma nia mutran chu khoilama nu te bula mut khanuam kala ti eme ma furlai ni a khuapo cheng du ang reng khop mai chomala tang chuan ro na men lovina sura zan mut don thleng chuan ala sur na sa hle zandar kwale chan ve ma chuan kan mu a furlai ni wang chuan khuapo avot ang reng khop mai mutmuna chuan kanu nen kan ti ti renga chuti chung chuan ka lo mu hi la kamu mangne takti po hriat lo ma se kamu mangchu ni in ka hria ro lo sur na sa eme maya kasir lam ka han hoi phei chu zantir lam ka nu le pa ka bulamu te chu ka mu ve ve a let le lokila kan mut na khum sir lama hian tuk vera oma ka mut na tang hian alang chiang khop chutia tuk ver lam ka hoilai tak chuan kol ron phe zoka chu kol ron phe a chuan ka dam chunga ka hriat reng to tur le voi khat ma mu non ka du ngai to lo tur chu ka mu ta ni minunga ni to lo ti hriat tak mai tak sapuam to mai lung noi noi mai le mit meng rum elol chuan min lo nui ver ver maya ka hlaulu tuk chu thang haring ka thu chuak ngal lola chutia ka thu chuat chuan tuk ver lam chu ka wa hoi phei le ngata chuta tak chuan ani kamu mangnge atak ti po ka hriat lo tun thlenga ka ril luti boy em tu chu ka wa mu le tak ni chutia ka wa hoi phei le chu kolaron phe a kolon phe a chuan parda phe na mihring ruang am lo ding reng chu ka wa muta a ka thawa min mana ka khurti ti ta hiela rang lutu ka mule ngalin resign ka in lukhup ngal maka ka pa ka ku ngal boka ka ril ruin ka tong tai ngal char char bok eng tiklai nge ka lo muthil po ka shelo atu ka po chuan eng ma ka chung ta bula chuan ka soi du lova tun hi ka voi khat soi chuan na ani kamu mga nilaw atakani Mary pachuaw sang ni pariat kumkha ni a zan khat chu zan la rei vak lowa hian mumang ang deuh ma se harvek si hian ka neya chuta chuan mei che pakhat ko tha form pon fen ni om tak feng le samphiar ka khi ka mu a ma se mel takero ka mu chiang theilo chu mei chia chu kanaw nen hian an lo in ko ma an lo ti ti na sa dun khop maya chu nu chuan khongei u hi ati deuh thuta kanaw chuan tuibura ruya mu ni kha alo ti ve mai boka chu chu kamu mang tho ni ing ka hria a an ma ni po ka mu thei vek ma se khanu mele ro kha chu ka mu chiang thei mi lo thung kanaw chu ka lo ngei ruang reng khop maya a chan po tuibur ka muam top si lo engin nge momin mol ni te reng ni chu ti lai chuan ka khumlu chungzo ni ka han en ringota ka en ringot na chan po ka shabik lo chuta chuan kanu ni om tak hian mol kengin min vuak tu mang deuh hian min lo tin zuaw zuawa ma se ka hlau mi lo kanu emoka ti ni chuta kanu te mun na lam ka voi phei chu ani chu tui tak hian lo mu hil si a ka hlau lu tuk chu ka in lu khup ngal wata ka keu hongam to lo kholum wang lai lo ni nen ka thlanat la bor bor maya ka rizai po hu vek to she om tak hi ni ringot maya ni le lokila kan khum hi single le double in zomani a thosi le ne ro a shaning kanzar thung kan room hi ti thim vek a in ti in zero balt eng sen phut ang chi hi kan on thin bok makati le deuh pakhat chu mai mi zial han ti do nila che theilo om tak kan si a
ma se heti lai hian ka che thei tlat bok si ni chu baka kanuang deuh ka hmu hnu rizai ka in lukhu hnu hian kan chauka lama kanu rong bol thom le ka pa in chan chin bu keuri te ka hrezom zat boka ra pom du ve tak chu ni chutiaril rumuang lo le hreom taka ka om lai chuan ka pa lo harta a har thom chu a moi ka tin van ti hlim em ka lom le tuk chuan wana tong hia lang tholo ka kwa hial kana ka pa o ngei mai chuan mate izuna chuakim ni aron ti chu ka benga hian ari non tluk tluk ka lom lu tuk ti ngai na shelo chuan jun chuak lo pui chu zung tur chuan ka pa rualing ka tho ve ta kan zung zo chu ka mu ve le mai boka tun thleng hian kha zana thil thleng kha ka thei hil thei to ngai lo ka thian te bula ka soi chang hian imu manga niang min ti sak thina ma se ka mu manga ni lo zia chu keima ka in hriat chianang boking ka hre chiang ka zin thil ton arei vele deuh to a kumza tak ka chiang talo ka zen pakhat hian khoi moa chuana a kapute thla lo phurani oma a phur hun lai hi kapute no hlum lai velani ma se ani a phur tu ero hi chuan ai nok hlum ti reng reng ala she velova a soidan chuan ipute ka bai ka ron chuang ve a timaya a makka tin ka ham hai khop mai a phur tu ber hian a boral ti hriat hnu poin hlau ngai na she chuang lova mi huai ve tak chu ni san pa hei lo po ton danga nei nuala kan thole zuayange kan ka zen pakhat boral tur hi lo shele pe kani oma a hriat dan chu tlai lam u nau mel hai hun velani biakina ma chawa omin drama vua chutia practice lai vel chuan a ming hian anon auta au tu por he chiang ang mai ama mu thei si lo hian o ringot hian asul pel zong ten ron vela angai na shelovin makati khop mai aw manom lo ta ka wang chuan a hota chumi zan vek chuan biakina omlai ron au tu chu a boral thu sheta amakati viau rualin lo na me ro nei pha chuang lo ni o me damlai thla Alex Enga Thailand ole he thil thleng hi tak tak ani wangin khuale minglem kan man mai angai dona min lo hre thiam sha mai don nia chuti rualin Myanmar tahan khopi loka thil thleng ani ti kan soilang le sha mange kumsang ni panga bor vela thil thleng kha ni kan thenom loka hian pirengi kumsom riat pathum mi hi oma dam lo cheto tak mai lutuak war vek to hi ni doi zep deuh tan phei chuan a mel ringot po a triom to keini no pang deuh phei chuan kan hlau thei khop mai zan khat chu dar som pani vela pithiangi chuan an huana kol thei kungin soi riang hi hrele thina no pangin ru kan tumaniang ti in pon po chuak chuang lo chuan mut mun atang chuan a o han thian thina chutia o han chua vele thom chu re le ngal mak zela ma se a hnuwa ron ri le thina tok fang chutia ti nu po thom ri chu re thei mai lo wang chuan a khumbula me en chula in awa chunta an kom thlang loka khumbe ta dam lo pirengi ngei mai chu kol thei ku nga lo thu in a lo soi le vak vak thin hi lo ni chu mai po du tok lovin a lo chiat khum chiam ani o me hemi zan hian thil dang lam chueng ma tok le to lova atuk zinga pirengi dam lo hian kol the ei chak nga niang ti in pumthum vel kengina vakan ta ni zana kan kol thei kungi soi vak vak si ei cha kan ring kalo ken che awati pirengi chuan a tir lama chuan kani lo ti na phave na saviaw niang pithiangi chuan a mu chian ema wangin zep du su ka mu vek chelom a han ti chu pirengi thin rim chuan kha ai chia ka chet khum lo che khalom hle ro a lo ti bung hutani o me pithiangi hi nuhoi sen ve tak hoi le sang ti vel po hlaulem lo ani ma se he athil ton hi chu hlau ve de tani o me pirengi dam lo thu chu khwal khwa tang ten an lo she ve ama kan turin anong kala chuta che dan chu kan soi don ani pumoi soi dan angin soi tamai la khatia ka pi dam lo kan va kan kha ka pi chuan naktuk tal chula cham ri turin min ti ma se in lama na ti fel tur kalanga na samai si
zanin tlaya ka va hole lokanga kalo kal le watang ka ti po chuan a phal tlat lova I holu ya ni chuan kalkonga ka ti boi tho thong che min ti tamaya ma se fiam thu mai maya nga in me na ka thla ka tlaila ma chuan na ka lak lo e ma wang chuan ka hosan ta thova ka pi te khuwa ka pel fel deuh chiat ti hian boina ka tok tran ta tlat mai tluang taka ka hodo ne mo ka ti lain ka thir sakor hi nunglama tanga potbet tu anom ti hriat fashan mai hian ka rapkal thei ta reng lo maya nunglam hoya ka va en la in engma mu tur om bok si lo chutia rei tok fang ka boi nu chuan ka pi in kalkonga ka ti boi tho thong chemin ti kha ka hre chuak ta jok maya ngai dam te kan di le nu no a chutia ngai dam te ka dil tak nuwa chuan engma har sana tok zui lovin kan khuwa chu ka thleng ve thei ani ti in pumo ye chuan pirengi thinia kanin mu tumin min shil midang te poin sei tur hria nom noka ma se avai soi ve karem ri lova nidanga kan la soi le don nia damdo ina ka thil ton meiral te narfna wanga hospital pakhata ka nom lai ka thil ton hi ka han shil veng cheu kan wata chuan khum paru ko oma damlo po kan khat deuh vek kan omna epchi hi kabina ni a om chun om ve ma se mungai heklo tunge ni a khoilam mi nge ni ti po kan shelo ka khum omna hi kilania ka muddon hian thima ka muthan wang le eng ka ngai theilo wangin damlo an zar lia thin ang khan min zar sak thina zan khat chu kan kong ka epchi kabina damlo om chu zuala achung ten local khom trak traka an trap fap hloma kan wata tang chuan kan lo thlir ve renga anu lo kan non zon chuaka IC1 da don ani hi ka ti maya kan ngai to zui to lo kadam doi ei chuan na thok tana muthil chuak hian min ron zem chia ya kamu hil ta a dareng za chiang e ka hreta lo zan lai chu ni to tia chuan mol tu mang mai hian ka har ta lol mai midang ho chun lo mu re thiap to a mu hil si lo meng si lo ril ru har vek si hian ka omani ka har nu lo ka chuan ka lampana ke pen ri thlep thom chu ka hria a puan min zar lian churon hel kualin ka sira ding ti ka hria ka mulo na in keima hian hriat na om tlatani chu ta mi pa ongei mai hian local ro le aron ti ta a ari lo na in ka hriat na chuan a chiang khop mai kei po chon tong chuak lem lovin ka pe lo ting ka lo changa ka ril ruin ka chang ti na ni chu chutiangoi renga din deuh wangwang nu chuan a in hera thlanglam khum pani omna lam chu pan thla a ehe ati boi nge yang le ka tiril ruwa anu loka chuan ka khum thlanga mu pakhat chu aron te chuak ta wak maya thinrim em hian a ang wak waka a ang zan khuwa thaka a chung te om lo thla te hawa a boi ni top mai tu ma kan mu hil thei to lo zinga chuan kan wata om ve te hne na ka thil ton chu ka han soya awa mak ve an ti ve a ni zan khan bedroom kong ka in hong zela kan vakal thina a in hong le zela ni chu an lo ti ve bok wat lu na kong ka pui line vori renga an ti boka kamuthil nu khan an lo boi hle ni o mani damlo IC wada turan zon chu emo kan ti kha a thi an lo zon chuak hi lo ni a zing ka thoing ka shave chia local role ti khan zui tala chu ikal veda idon ni chu ai ti khai ti thalutuk min ti saka amakka ti ve khop mai he ka thil ton hi lo om lutuk chu ni lo nangin amakka ti ve makaron thailang ve ni e kan note tra chan dino khol hring mani chu kan office a thil thleng mak le ram huailam na thovel kan soi chuaka kan tho puinu pakhatina mani lo kan vengan naute thil to na soi kan thil chong veleng cheu ama soyangin soi ta maila karu ma ka in bol zo chu in chunglama ka chowa kan naw kum sari mi chu a in thiar du wang karu ma chu na in thiar ve nga la boite in thiar zo mi lo ko mai ro o ti in choi ka siam pa mol mola relote a kan naw chu ron trap ta wak maya kei chuan enga tinge ti pa chuan in hnuai tlan thlak ka ruala boiron tap chhonen chuan kan in to ka a mel ka en chu hlawa nei ti hai ruala ni lo enge tingei tra a ti in pom chung ga zota
ani chuan khur zoi hian a in thiar zo ron chho tur chuan mi pakhat mel nei lo mai mam vek lian de vin min kalpel ati tamaya amak kan tin kan hlau tlang viau ani no pangril ru thiang hlim chuan do ta soi kan ring thei lo ani ka ton hriat melody kumsang ni som paruk September thla khan ka puin min boral sana chuti lai chuan ramdang hna ka thowang ka ho ve thei lova a thi tanga thlani vela liam hnu chuan kamu manglama hian ka mu thina a hne na kal ve tur hian min lo soma ama kha ka ngai ka lo thlak lel ve em thin ka pu ni wangin ka lo zui ve mai boka chutia ngoi renga ka zui ta chu kho pakhathi kan thleng ta lol maya chuta chuan heta hian min lo ngak ro atia ka lo ngak ve maya ma se chutia ka lo nga reng lai chuan ka om na chu ron thim veka ka khuma ka mulai chu ka harta zok maya amak lutuk ka che thei mi lova mai mi zialan tiang hian ka oma ka sir vela te chuan pangang le thil nung chi sang sang hi an lo wak nuaya chuti lai chuan ra le lam ka han thlir chu ka pu le midang te mun nuam le eng ro pui tak nuai hlim takan om lai chu ka wa muta ni chuti lai chuan ka mangrama tangbok chuan ka nu o hian ipu zui su ron horo ti o ka vin lek lek aminong ko thom chuan ataka min kai harta zoka ka thoko kok thei ka thilo chau hi lo ni a ka tholo cham lek lek lo ni chu tiang te ni ta ka chuan ka mit ka chingam to lova ka tlai war zui nga la akum le sang ni som pasari mei thla ka hong ve thei ta ramdanga na thoka ombo reng ka ni wang chuan room ran ka nei ve lova sitting room a khum da in chuta chuan ka mu mai thina ni zan khat chu ka mu har dewa zan lai thleng in phone khoing ka oma chuti lai chuan tuine mo ka khuma ron zu thom ka shele thina chuta chauka le sitting room in kar in rina laya chuan mishing ruang am apiana chuan mi pati hriat deu kallet hi ka mu boka kan chauka lama hian dim light kan chi thina ka pai moti in pai lamunange inga tinge hetai ron te ya ka ti ta a chu vele ka pa chuan an room atangin kamu to lom ti minon changa makdeu mai hian ngai thatlo na chang po ka hre chuang lo atuk lama po chauka lama chobel le thleng vel te khoiri ni om tak hi ka hrele thina ma se makdeu mai in ka chung te chuan he thom hin hre ve mi alawani atuk zana chuan thleng khoiri vel chu zan masa ka hria thun ang chia chuan ka hrele ta a ka pa hi pahar wang takani wangin ka han koris le pop maya pa choi ei do nim ni ka han ti a ka pa bok chuan an room atang chuan kamuto ingwang nge zan lai a choka ingotang aron ti a chobel vela rinasal tuka nangmai ni karing mole kan ti thlale ngota ka pa bok chuan zote velan niang min ti sakle nu chuan ngai thatak kamu vele ta a thomdang lampo ka hrezui to lo atuk zana chuan chun lama tengter chia kai tamlua ta wang ka pum lamin ro ron rel tana dar som pakhat le minute som nga vela ni ang in thiar turin pon lama ka chuaka heti lai hian Myanmar lama in thiar na hi in chung lama om ve lova huan zau ve deuh hi kan neya chu kan huan to pa chuan in thiar na kan siama chu huan chu thenom te huan ne na in zom veka kan thenom te hian vok pui no nei lai an da keinin bong paruk lai kan thlung ve bok chutia in thiar tura ka kalta chu in thiar pa chuan phone ka khoi mai maya chu tianga minute nga vel zen zon ka thut nu chuan kan thenom te vok chu anon nguk na sa tamaya chu mi rual chuan kan bong te po chuan hlawan nei ti hriat tak hian an phi ta chung maya an tho huam boka makdeu mai hian chung thom chuan ka thawa man ta tlat maya lo nei nin man ta ka in thiar lai chu in silfai vatin man mo tak chuan ka tlan chhota a in ka thleng chu ka pu thlai minon tloniang ti in pu itunu ka ni himin ti hlau do na lom min ngai tu su ikal na tura hlim takin om to ro ti in boruak chu ka beve ta top maya amak lutuk chu ta china chuan zan lama thom dang lam ka hre tangai mi alawani kapu kha adam lai khan ko hrana in mang dewani pia lama fiam thu te po du bar hle a chuti lain mitai matakani bok athi ma damdoi na om lain adam lai thla hi
kan thenom pa jing tong trai kal tur chuan a hmu thu soi bawk kamang lama bulakal ve tura min som tak zia wangin ka pa hne na ka pu thana vakal ula adam laya ser du berle tuibur te khawada ula thang ka ti a so takang mo a chan po kamang lama abulakal tur khan min som zia si a ka zui trep zelani kha kanin lua kha zo chuan moya kumsang ni pani khan thingtlang khote takte tangin zirna run bel turin kan unaw thumin aizol veng lai li le veng lun tak pakhata in kan ron lua ve a kan unaw hi panga kan ni a ke hi nau pangber dot tu kan ni a kan upaber hi mei chia ni in ani hi chunula senior ani to a pon thui thiam zet ani ani chuan kan pani chawa om tur ngai ngam lovin min om puya kanin luana pia loka mel hriate pon thuina dora in hlo eichu BA second semester zirlai kan ni a sang bana kala kanau chi mei chia hi pol som pani ni in kanin luana veng English medium a lut ve bok ni khat chu ka college bang hi kan kom chaklama om tlangwal senior z uchana kan ti hian min lo ko dinga enge ni ta uchan kan ti chu til tonin nei to em min lo ti supringota anga ina ka shelovin ka bangbo tak zet nu thak lo pui hi no no pa chuan eng chu mo kan ti deuh hu a ani chuan inin lua khon thoma tam thina an shena sa thinang renga in sheve to em ati ta a engma hriat turom lo aniang kan la shelo chu nia chu ba ka ko umami le kanau te hriat ka du mi lo ania I lo shil reu rewange I ron rim ve peisia ka lo ti zeka ani chu khisuka soilovang boss ala ti then thu zui zan kha chu zan lai vela hian uchana min shil ngai bel tur tingin chaukalama chuan thom ka hreta a ari rak rak maya no thil in chokri rak rak hi ang ber ka te khin dan chuan thingpui kan siama chini kan tela kan chokri rak rak ang hi ni minit som don chu akha to khian chu tiang chuan thoma ron neya atir chuan umami emo kanawi monni karing maya mase umami te mutna lam ka zu khoi thla chu an lo mutui dun na samai sia ka ngai chu thata lo ang reng khop mai thileng po lo ni in lo thleng se mi palom ka ni le ting ka in hum ruwa ka tho chuak ta them thema kan pindan parda ka lim chia chu kan pindan parda zar sira sui subanin ka onta amak lutuk tuma reng reng mu turan lo om lova are hian are tlok tlok mai ani kan pindan banga chuan plywood thaber ang chi khan manga alo lu tu ma sa te kha an pa zu in mi ni a zu in to chuan in chung thil ti chezonga kho sa thina ni oma kan pindan po hian a ma chuan kongka nei ve thin ma se he pa kan soilai me khina zuri suala wangin alo ti chevek ani oma chu wangin ke ni chuan kongka aya parda kan mangta ni kan mutna khum hi thlanglam le chak lam bang si chet zonga hung kan ni a inkar zaw zong hi mi papui tlinglam thum vela zawani chutia engma ka hmu tak si lova chuan kamule maya rilote tuibur muam da vel pa ka nilowang tia chuan chaukalama bok chuan tuin lei chuak ri hi ka shele ta a avan makve ti le tho karwal le a kan pindan puanzar bula suison ka han tum chu aeng thei ta reng reng lo mai le chuti lai te po chuan tuin lei chuak ri huaw huaw chu la om renga ni man mo takin ga khumom na lam ka pan wata kalukham noi me en chu kala wata ka wa chuak pheile ta a chaukalam ka wa en chu kan bol thleng bula hian mei che pakhat pon fen fual feng hi min hnung chon jong hian lo ding reng maya chu nu chuan tui chu lo le bo huaw huaw mai chu lo ni in chumi ka wa muthu chu ka trek chuaya ka mul thi ding ka mur chuak veka lo na hian min man ngal boka mase mi pa om chun ber in ti pachang tur berin han hlau chu ka ti vele ta deu bok sia ani na taka chuan ka chiale thahriat na chuan a hlau ngang mai chuta chutia tui le buak huaw huaw lai chuan hei ka wati topa a top ve chut ba nuai hian tungei ni enge heta ron ti tum kan ti chu zoi muang hian a ron herta a mel ka hmuman lo a mel ka hmu ma che chuan ka umami chu ron tho chuakin enge ni tunge kha tai biak mol mola ti le karen chu ron eng pupa karen po chu ka umami lo on chu ni in amitaron nuai chuak nok nok bok
chuta umami ti le bual thleng lam chu ka ko ka ma se tuma reng reng mu turan lom to lo ni chu amak ka ti tak zet akut zai zir chuan enge aron til le a luthak lo pui hi anu nu pa chuan a u ka thowa de pala lo mole kan ti thlangota ka u chuan mut pin dan lama lu pa chuan ron muro tho har chi ni lo kha aron ti a keipo bual thleng lam hoi phei juk juk pa chuan mut na lam chu ka pana ka mu ve ta a atu ka chuan choi lain ka u chuan min zota ma se mei chia ten ni si a an hlau ka hlau chuan lam fasha te ka soi kual ta vel mai mai ani atuk zana chuan kan chauka lama kein lekha ka zira room lama kana vina zira kanau te hian atuka class te san nei do na wangi na zir rei deva kan mutak khadar som pakhat chauvel ni taing ka ria zanlai tila jinglam ani to ma zo kang chu dar khat le chan ve vela chuan kanau mulai chu ron te chuak thot maya kan har ngal vek ka umami chuan enge ni ta toi tin kanau khur lok lok chu kwa u mei che pakhat mai dang war vek hi kan khummonga lo dinga chunu chuan khummonga tanga ron bok wak chowin min re tuma ati tamai ni chu ka umami chuan toi harte imumang mai ni chu alati fana kanau chuan ani lo ka u ka har veka lo mani lo tak tak khanu kha lo ding tak tak ati ba nok nok chutia ka khuma tanga ka chuk thla ka u te khumlam ka pan thlak lai chuan chaukalama kan bungbel da chu ron thlari tarum rum maya chuan te lo ven te ka umami chuan min ti a keipo ka u thu zo min chaukalam chu ka panta a kan pindan puan zar bula switch on kan tum chu aeng le thei tamia lo man mo zeting ka lukham hnuai men chu kala chuaka chaukalam paning ka va en kual le a ma se tu ma ka mulo kan bungbel ro chu chuata lo tladar nuai maya ka sengfel nga la chutia ka sengfel lai chuan room lama umami te tre that chu ka ria a chuta kan tlan lut chu le ka suang to phak lo thil ka va muta ni mei che pon fen fual feng hian ka umami le ka nau te chu khumbula ding chung chuan man tum ni om tak hian alo ban fuwa maya chu thil ka mu chia chu ka mur chuak ngal sunga ka mul thi ding ngal suau bok ma se mi pa ka ni hi ti in hei kan ti vaka kalamaron hoi phei chule ka hlau tak zetani a mai chu dang war veka amit mu po war vek thinrim mel se thiam minon ena engtik lai nge kabularon thlen po ka shelo ka shoka chuan min rek ta chot maya ka umami le kanau te chun tre ta teng tunga kan thoma chuan kanin chung te le thenom khoveng ten hara enge ni ta tinanon tlan lut hloma ka umami le kanau chun lo meng phel phunga keila min re na sokdom chuan ka lo khu vaka kan boru ka thalo ti hria in minon boy som hloma kan tlai war ta thakani chenom khoveng te chuan engma min zot lo ma se an mit menga chuan thil engemaw tak kan to ka ni ti hria in zo ena min en lo aniang min zot ta hlom lova atu ka chuan kanin nei tu te chu thil hriat chian tum chuan ka han kala ma se anin chung ka lu ma chuan chung ko pa berina nu pui fanau te hauri ka heta a kuin khumi lo tir to lo tur ka tia innu fa ho sum du lo ta kan mol pho le ta ni hi pilo min hu tak fo hi ateri ka hria a ka hriat du ka to tho ti in chung lut ta lo chuan in lam ka pana college ka kal lo tur thu le in lo tur ka zon tur thu ka ute bula chuan ka soya tlai lam panga veng theno ma in lo tur chu ka muta hlawa amani loka lo tu te an chua thu ka shele boka kalom khop mai chuta chuan ganin son lut tangal rum ani tuna chuan he in sang ka ti hi abang velan thiat veka thing zai le eng mon nom nok vel da nanan mang to ni kha pitar te kha Caroline nu beki namte kumsang ni pathum kha ni a Myanmar Yangon company pakhata na thoka ka omthin lai ni a heti hun lai hi tuna ka fanu Caroline pa neng kanin ton lai velani Caroline pa po hi mi zo tho ni in ani po Yangon hotel pakhata na thok tura ron lu kumani nge chiannu ko pui fel deu in lu pui ma siam tei ka neya ani ne neng kanin kop deu chata ma se kan na tho na munero asan ni in kan tho poi nang lova kan tho na mun hin hladwak lo wang le mizo om kha heti hun lai hian kan la tlem deuh nge
kop chat tur anom lo wanga in chara in lua trom ta kan ni kanin lua hi Yangu na Bowangi Street Park Street phayanu pareka chengte inani a anuam kan ti tok le a Caroline parin puete po hin lo leng ve zeu thin zan khat chu kan hna kan laklo ema wang ka bang tlayang ring khop maya kan ha tho na mun atang ka chuak kha zandar som chho vel ani to ang nalaklo ma wang midang ve then khat te nen po in thla thaman lovin man mo takin kan chen na in lampanin ka phi chu khi ni ber to a kan tho na company le kanom na ining kar hi ke kal chuandar kar chan vevel kalani hemizan hian makdeu main zandang ain taxi phar tura wang phar maya aum chun la chuang anom zela wangin ke in ka hota a chuta taxi van to sa na ka lain ke ma hian makdeu maya min mol tu om chu riat thiam phak ba kani kholai leng wak vel pon wang deuh phar boka ka mu chun te la mi pa deuh vek ni in min en du em maya chutia zan re to lampanga meichia ma ni chawa hota chumin ti ve dewaniang chutia man mo dewa in lampana ka ho kan street peng ka thlen ma deuh loka chuan ka ma loka hian pitar jang kul deuh tiang hol hi zoi muang hian kalam hoi zong hian arong kal phei beuh bewa amak chu ka ti ve det zana rei to ang ring sia tualte pore deuh thiap to a tunang zan rei ti to a ani ang pitar zan chuak chu amak ka ti emani kading de taka en wangwanga minon nai chil tep to tia chuan khoi muna tang nge moni thil in vori du phika seta a ka hoi chuak nga la chutia ka hoi chua jok chung chu rei lo second ni vel ba ka ni lowang chuta kan hoi let le chu mak deuh mai hian ka malo ka pitar local chu ka mutami lo mai ni chu ka hoi kual vak vaka ka zong vela ma se mu tu reng reng a om lo atira chuan eng vaka ma ngai loving ka kal le maya ma se rei por ye lawang tia chuan ka malo ka chuan kha pitar buk kha kalam hoi zong buk chuan rong kal le ni chu makti ai ma ing ke ma chuan enge moni hian min mol tana ka chia le thasiat na hian lo tur nge lo tur ti chu thlia tan mek ning ka ria ka mur chuak era achang le ka mul thi ding le thin ka ding do taka en tarenga tho menge mo hle ka han hoison le alo bo da izela makti na nen lo de ore na ne na ing kop to hi ni bermaya kalpo sot lo khop mai chutia voi ni voi thum ka ma de ulok le kalam hoi zonga ronin hol phei beu ka zona ron thlen don tre pa bo le dai thin chu mishing pa ngai ni lovin ti sapi alam tharau lam thilani na ati chiang lu tuk khan thok le khata lo na na men lo himin pe a ka tlan ta phut maya ma se ka tlan rei lo hle ka ma zon taka hian lo ding le a mai chu chuar deuh tupa amit po mu lei theilo khophian a chuarina bo khat vek tila ka soi sual lowang ala dang war pap le tanga la amitaron meng ti hriat deuh chuan amitom na lai tur oma chuan mit mu war deuh hi ron de chuak wa maya mira plutuk chu kholai po soi sek loving ka tre vak vaka midang ho chuan ka thom hria in anon tlan khoma nu pakhathi ka wapom chil ta top maya chunu chuan a hnuwa ka om dana soile dan chuan ka dang war sopa pitar ti ni khoshelovin ka om ta ni ome atu ka chuan ha tho na hmuna pokal theilovin ka mun lenga ka omanuam lovin khosikhian min tham reng bok kha pitar ka mu kha mishing nge ni angram huai ti hi tun thleng hian kalangai tu thina ni kaputhil tonte ti bi khi joanai ziani to lovin jeide na pa jorem sang ron thona ni a thui lu tuk lo wangin eti hian ganon da kopta ni kumsang ka zakwa somnga parukha ni taing ka ria ani le thlai ro ka soi thei tamai lo heti lai hian kan komchak pa chung ko pa ber chu zanthum lai thalai ten kan men pui to a ka thian pa nen chuan alo chu ti man kher lo tura ngai la zanin chu ruk de urevin khoi luya chakai juk chit lokang miang ti in kanin rot phura chon hudar ni vela kan chakai chit na tur khoi lui lampan chuan kan liam ta a mun kan thlen chuan muang chang lem lovin lui nar lama tang chuan chakai cho cha chu kan chia thla zela kan chuk thui thokhat ta mo tia lui kam hun rem deuh la ya chuan khuwa nga thim pa in kan cho fun te kan bar le ram hnuaya hi chuan khuwa hi thim ma du khop maya
chak ai po chuak tan ta ang tia chuan kan chit chho tan ta a kan bei sei ai na lo tam phian le nga la kan phuring kan hlim ve khop mai lui chu zo chho zelin kan chita tanga dar kar chan ve ve la ni tong tia chuan khoilama tang nge ti hriat mi lo hian lung thili minom vom ta a atak mu turom hek lo le kan hlaute chiam lova he tiang thil ram hoi na tho ho te te hi chu man lai kha chuan hriat tur le mu tur apui hi atam shim shimatin ani akha to kamenon vom fo ta ka chuan ka thian pa ning deuh chuan vin deuh tak hian mu the in lan ngam mang si lo kan heti ta don lo rawani chuan ronin lan ta che u ka lo ma chunang che u a han ti a hemin hu hian mak tak main vom tu gan nei ta lova ma se a hnu lo ka kan thil to ne ro hi chu vo in thleng hian kala thei hil thei lo ani ti boi tu nei to lem lovin chak ai chu kan man chhole bek beka chuta darkar chan ve vel nuwa chuan patling na tua rum ri hi kan hreta thut mai khoilama tanga lo chuak nge ti po hriat thei lova a chang le kan lu zo na te a chang le kan hnung lam le malama te a thom chu in son chen mai ani chu tianga ram palai lenga patling na tua rum thom han hriat meu chu thil nuam tak hi ni hlol lova thian dun kan ni hlawa kan in thlamon ton ni miang lau le khur chuan kan nom em lova chuta thian pasang zo la chuan in kom chak pa o ang riau ka ti ani hi mi hringa tling zo ta lo nge ni a han ti a ke pon chu tia soita ka chuan ang ka ti khop mai ma se chuta ke chuan hei thui chho ngai to chuang lova man mo deuh lekini vai chho phot teang ti thei dang kan nei chuang lo kan ngai bel mai mai te pon ni thei thowa ka han ti a chak ai chu man mo ru tak chung chuan kan vai chho le ta a ma se thui kan kal man lo kan chak lok lung pui chunga chuan kan kom chak pa ngei mai chu lungai mel tak hian lo ding reng mai ni chu arap thlak zong le hlawom zonga om lo wange a hun lai kha chuan hlau ai ma in mak ti na lama kal chu tiangoi renga kan thlir lai chuan ka har chuak thuta e kha kom chak pa chui lo kal ve ni mo hei keini po kanon hodon to e muang chang lo han ho ro khai I chung ten an ngai to lu tukang che ka han ti ta a bo ruak chu anuam ka ti big lo kher mai ka trim ni mai hian ka ria ma se mak deuh mai hian ka thu soi chu oi ve ni om tak hian muang changa in herin thim china chuna pil bo ta mi hringa ni lo ti hriat tak hian a ke pen mi lova leishu la hian a tol del nge a thlok ti po ka soi thiam chi lo keini thian dun po man mo takin kholam panin kan ho tanga la khuwa kan la thleng lo deuh tlangwal pani mei cher ne na man mo takaron tlan te chu lo nga kin kan bulan lo thlen chuan kan thil ton le kan lo rin ruk ti dik turin zual ko ngei chun lo ni hemi tuma kan thil ton hi lau om ti ture mem ni lo ma se amak ve ema kan kom chak pa kha ama le marun in zual ko wa kan ngai ta ni sakhi mak tak chu kapu chuan soi chun zom zelin voi khat le chu sakhi ka changa tlai dar li vela chuan ka thangte do a chuan ka thu wang to a meizuk chi ni to box si lo che sekemo thom nei sek porem to lova thangte thu thi chuan do thei hi ngai khop maya zung tura chuk te khati ngai lo ni a zunna tur mau buremo in lama tangin buruak botol rem chang te ka pai mai thina ni kho thim ma tak unaw mel hai hun ti vela chuan ka thutna thlang lama hian thom ka hreta a in ring tak le ti sual tum mi loving ka lo tin wanga nimbukara chuan a mei then zeu chu ka muta a sakhi nge ani ka omna tang hnai te ni wangin alu ron lan vele ka pang ka tiril ru a karin ai tak chuan a fim khur thiam phian maya a mei che zeu bak chu thil danglam hu tur om ri lo ka duai na ron lang har ta chu kaning ta deva nimbukin liama se azak do omna omang chu chu ting ka katuma chutia ka katum lai tak chuan aron lang ta hlol mai ani chu sakhi mel ka han muchia mai chu ka phuna sakhop mai atak chu sakhi ni alu ero chu mi hringa lo ni thilpa ngai ni lo ti ka man thiam nga la lo ai ma in makti na la makal jok ma chu sakhi lu mi hring mela chu ka mi hriat chian me mani le nga la a mingero tar lang kher lo taila tha o me
kut khur sai lok chung chuan sakhi chu kalatin renga ama la chuan chiang fashan mai hian kamita tak kha pe lo hian min en le nga la zep thu cheng lo ka zam ve lek ani ka chi po vanisu mu thiang lo te hi ni rewang tiril lu chung ga silai chu da tha in pa ngai takin sakhi chu ka beta a thian pa khatiang tur ani lo ve midang in an mu che chuan an hlau lu tuang che khongai takin min kian san la ke po ka ho to do ne zan lama ka lo leng don nia ka han ti ve thor maya ka thil soi chuan om zia nei ti hriat tak hian alo chuan lama chuan min mel kal chung chuan a pil bo ta ni karil ru te in kan thian pa chu dam rei to lo tura ka ngai mia o mati nuam zan lo ani e keipo kholam pan chuan ding tak le man moru takin ka ho tanal nala hemi zan hian ka valeng nge a ama la chu dam sen vur ang loya han soi chho chi ni heksu a hun lai kha chuan adam rei hi kan ring lo khop maya ma se kum som ko paruk thlenga damani kan kholalina khole tuite shan khum hero ipa pian ma thil keipo no pangkum som palimi velbak kalani lo arei to ema wangin chip chiaring ka soi thei tamai lo ka pu chuan a han ti a chuta soi zom le in voi khat chu kan khuwa tui hri leng chiam maya in tin deuh thwa ruang hi chuak deuh reng hi ni bera tlangwa le pa ho thlan lai nan liam ni tin hi ni ringota awan duai zinga kan kholal po tel ve in a khua le tuite chuan kan uin kan sun hle a amaro chu kan kho bo ruak nen mumal taka han thla liam kha chu thil thei lo ani heti hun lai hian zing chhun tlai le zan po ni se kanin phum hal chuk mai thin ani kan kholal bo ral tanga thakhat vela liam le meu chuan hri wanga boina kan nei talova kan kho bo ruak po zalen ta viawe chutian nun pa ngai taka hun le ni kan chiar chho tan lai mek chuan bo ruak danga om le ta kan lalpa thla ka mu ti hriat tur om ta fo maya zan la ya la kan khora le lam ngodur khu patanga kan lalpa o ngei mai na tua rum kal rai te kho chunga rum vung thin te kha thil hriat nuam ani mol lo ramwa na min siam chiat khum ti te ka zan leng ho in ka mu ti te ni nuk hloma a hun lai kha chuan kan khuwa kha zan lama no pangpon to thom po hriat tur om ngai lova tlangwal nula rim po a hu ho zelin mei cher eng kengin anin zui dal thin ani kan lalpa thla chu chena tiala zan khat chu anupui fanau te tui takan mu hi lai chu ngoi renga lo thlirin lo in siam chiat khum chiam ani o me chutia kan lalpa nupui hlau thlabar rak ta chiam chu tlangwa le pa ho lal molan tlan khoma an han zon ngel po in thla emo thil dang eng ma hum nei talo ani zan khat le po kan thenom te thom ri hluaya kapa nen kan tlan phei ngal wata an lo phok sha maya achan ber po zan lain ai ta chiam mai chu nu berinawa en nak chuan kan kholal pa ngei mai chuan lubung lo se thi sung ani o me voi khat dang le po zolbu ka tlangwal mulai chu khan chu ka tang hian ril or nuang chungin lo thlir kwal ani o ma chu tlangwal pakhatin mu in rak ta chiam maya midang po lo harin kan lalpa po chun hu ve kan ni o me ain lan dan chu rap thlak bok aniang an chek tlak hloma an mu lai nge in zolbuk bang onga put chuak ta ni kan la naw deuh boka ka thei hil then to zo ka hun le ni te rala kan lalpa thla po chu zoi na re ta ni